KL Mizo Production atangin awle tuna kan hmuh mek KL Nema Colony Serchhip Bazar chhungkua atang hian nula ke Zonunpui nu nui chuan Kohhran dan thianghlimin April ni riat Sanghnih 22 zir tawp ni hian pasal a nei dawn a, chuvang chuan vawiin April ni sarih hian man hlanna hun hman a ni dawn a, an chenna inhnuai lamah kan lut thla dawn a ni. Hei hi Pima Sawmi nia a nu a nu nui nu nu nui nu a ni hei hi Pima Sawmi hei hi nula Maruati thingpui leh chhang a lo vil a ni hei ani hi veng chung nula a fel a ni fel lutuk hei thla tu bulah hian u driver a pawh awm thla tu bulah hian u driver a pawh ding helai hi u leh naute mak pa fel tak tak te hei helai hi kan MJA president lam te Pu Hminghlua Pu Hminghlua MJA president Serchhip a ni hei hi Pu Chhuantea Ani hi paragliding lamah secretary a ni ropui hle mai khawvel huap a ni khawvel huap ah secretary ni phak a ni aw hei hi Pu Bia a nia ni Monu nu nui pa u Pu Bia a ni a Serchhip Palar a nia Serchhip District Volleyball Association neh lutuk tak mai hruaitu District Sports Committee Chairman ni bawk a nia, wrestling ah eh a nihna kan sawi seng dawn lo a tlar tur chung vel chu ni Serchhip parawn Serchhip palar a ni mai ni min lo welcome a kan lawm khawp mai. Aw ke zo nunpui nu nui nu nui te innei tur man inhlanna ah tunah hian hei tihian man inhlanna bul tanna turah Tihian kalkhawm mek a, inchhung luh hmain remchang hre takin tihian thingpui in duh te in a tur siam a ni a, tah hian chhangtui nai tak leh thingpui thlum te hang te tiang hian lo chhawp sa a ni a, thingpui in duh chuan tih hian a in nghal mai thei a ni. Vawiin hi April ni sarih a ni a, tunah hian dar hnih leh mi 50 pakua chiah a ni a, dar thum hi tan hun tura ruahman a ni a, vawiinah hian chhungkhat thenrual tha man ei tur chi te a rawn kal khawm trak trak a, naktuk ni riat April ni riat chawhnu dar khatah hian Serchhip Kawnpui Kohhran biakinah Kohhran dan thianghlimin he inneihna hi ruahman tur kalpui tur a ni a, tunah hian nu nui pasal tur hi Calvin VL Muana Pu David Lalrinawma fapa AOC veng a mi a ni a, ani hi Jaipawl conductor thiam tak mai niin eizawnna lamah chuan Presbyterian English School ah zirtirtu a ni mek a, chutiang chuan vawiinah hian hei Serchhip bazar ah inpuiah tiang hian man inhlan tur kan kal khawm mek, vawiinah hian kawng thenkhat ngaihtuah chuan a lunglen thlak khawp mai, pi leh pu te mitthla te an lang a, Pu Ke Lalnema te ih. Pu Ke Lalnema te nupa Pil Thuami te rilrua mitthla an lang deuh chuai chuai mai tian hunpui kan han tawng a, vawiinah hian hei kan phur khawp mai tiang hian aw helai hian in tih tur vak nei loin Puma nuna helai hian tih tur vak a nei lo ti hian aw aw lan sarh lan ve deuh na duh vangin ti hian Maruati bulah han inchhawp chho ringawt a ti hian vawiin. Vawiin hi aw hei tiang hian pu lai a bulah hian pu pu faka makpa senior a awm a ani pawh vawiinah hian a a inti awl thawng riau mai hei vawiinah hian tiang hian pu faka ania aw tih tur tak pawh hre loin a a hawi a hawi ringawt mai a hei a naute ho in an awl hneh viau a ni aw aw tunah hian. He Serchhip Kawnpui Kohhrana Pavalai hruaitu langsar tak a ni. Hei pu a pu Pu Hmangaih a lo chhuak bawk a, tan a hun a tiin kan inko khawm mek a. Vawiinah hian pu an pi leh pu Pu Keilnema leh Pi Lalthuami te pawh mitthla an lang chuai chuai mai. Tunah hian hei kan mopa tur rawn lut mek aw Calvin a a ni hei mopa tur a nia helai mi t-shirt dum ha hi kan mopa tur nu nui pasal tur chu a ni. Calvin Bial Muana leh a thianpa an rawn lut a. Vawiin hi hei tunah hian dar thum a ri chiah tan a hun dawn a ka inruahman mek a, man inhlanna Serchhip bazar Pukel daih vel a. Aw hei hi Monu leh Mopa tlangval nula tlangval a zual lai thlalak a ni le a lawmawm khawp mai. Kan tan tawh meng a, hun thawl zawk te kan nei theih nan i a hmasain enga tinge din ve ringawt a min ti mai thei a, hei nu nui pa u hi ka ni a, ka zam ang reng khawp mai. A chhan chu politic platform ah te leh sport thil ah te ding thin mah ila vawiin ah hian ka vawi khat dinna tur a ni a, ka tawng phelh phut te pawh awm mai thei a, sawi lo tur ka lo sawi nih pawn a ngaihthlak dan in thiam ka duh a. Chuan vawiin khual khua atanga lo kal zawng zawng te Serchhipa Man eitu atana kan chhung leh khat kan rawn ruat chhuah te leh a rawn tawiawm tute zawng zawng Ke Vanlalruati family chuan kan lo welcome chu kan lo lawm chu ni. Chuan nakinah introduction te i kan la nei tur a ngai ta ila, hei kan palai te pawh an thu khar tawh mai an zawm khawp mai a. A hmasain Kristian kalkhawm kan ni angin kan hun te Pathian hnena inhlanna min neihsak turin Masawmi u Pu Nunsanga i lo sawm ang aw. Genesis bung 24 chang 57 tangin kan chhiar ang e. Tin, anni chuan chemtei chu kan ko vang a, ama ka nge kan bia ang an ti a. Tichuan, Rebeki chu an ko va. A hnenah, He mi hnenah hian i kal duh angem? an ti a. Tin, ani chuan duh ang chu a ti a. A ni. Tin, he lai hian Genesis bung 12 chang hnih-ah nang malsawmna ni ang che tih kan hmu bawk a ni. Kan lo tawngtai ang e. Chuan vawinia hian i kan sawi duh chu. Kan fanu nu nuin a a pasal a hmangaih ngawih ngawih hetianga a nei tur hi kan lawm a, kalkhawm zawng zawng te vawinia hian tumah kha tak rem dun lo tur vawiin chu kan hlimna ni kan fanu in a hmangaih ngawih ngawih a nei tur a nia, chuvang chuan vawiin hi ni hriat reng tlak Keimahni pawh hei inhmukhawm ngai lo chhung leh khat te kan inhmukhawm a, keimahni-ah pawh inzawmna thar, inhmangaihna thar vawiin hian thleng se tih kha kan hmuh dan a ni. Chuan la inhmu ngai lo leh hei hi tu nge maw ni leh te pawh ka inti hu hu mai thei a, chuvang chuan i hun reng lo ila introduction te pawh kha nei ila a tha in ka hria a. Khawngaihin kan mopa Tu ti mai ang aw, hei mopa kan ti tawh mai a, a la ni chiah lo a, eh Calvin i VL Muana a lo ding sel a, a kut veng aw, a lian tha thek thek a nia aw, chuan a thianpa Vanlalhriatpuia lo ding ve leh sela. Le tunah kan fanu Nunui an ding leh se. Tunah a thiannu K Lalchhanchuai han ding ve leh sela. A lawmawm e. Ani hi Champhai ah maw doctor a ni a. Nunui nen hian A pasal nei hmasa zawk zawk chu thianah kan inhmang dawn a tia, a nei hmasa a nih hmel a ni hei. Hun vel lo ang u, vawiin ang hi i kan thleng khat a nia chuvang chuan inhmelhriat tirna kha han nei ta ila. Kei i keimahni unau te saw pawh ka nei anga a bak eng emaw kha chu hei ka nau Gail Daivela hian han nei sela a tha nge. A hmasa berin i he in chhunga kan hotu kan nu leh pa engkima i min hmangaihtu leh min tuamhlawmtu tun dinhmun kan thlen theihna tura i hma min laksak a min hmuh em em tu ka u kha rawn ding sela K.A. Vanlalruati. Vanlalsawmi han ding ve leh sela. A pa kha chu hei ka nau hian thil hi kei a ti buat buat thin eng emaw hian e ani hi chu ti thlap thlap thil ania ka tih pawh khan ti leh se. Aw ka ding zawk mai dawn si. Pawh ka hawi e. Aw heta tang hian an unau zing naupang ber hi ke lam pek hnu a ni a mipa awm chhun ani kha a awm hnai em? Aw pek a kha lo dak lawk teh se. Aw hei he ti helai deuh ah khan aw aw ani hi kan mipa nei chhun ke lam pek hnu a ni a. Pawl sawm thleng school a kal a, bul tawk a, chuan paragliding te pilot te han training ve a, han training chhuak a, tikhan gym lampangah hian an tui leh rih a, ban pawh lian tawh khawp mai a tiang chuan ani kha kan mipa nei chhun a nuna zing mipa awm chhun a ni. Chuan hei kan chairman khan nakinah khan a la puang lo a, vawiinah hian Tlangval biak hnuah biaka zai turin kan han beisei a, ani hi kan nau tak tak a ni a, kan beiseina te rawn ti dawh ting dawn a, a hang pawn a rawn zai mai dawn ni awm e, a sound lam kha awm lo mah se la rawn zai hrim hrim kha ani pawn a duh a, keimahni chhungkaw tan kan ngenna te a ngai pawimawh a, kan lawm khawp mai. Hei lawi chal kan nei a, lawi chal hian tum hmaah khanin eng emaw han tih lutuk tur hi awm tawh lo mahse hei hian nia kan lawi chal Pu Bidi-a a rawn tel a, an inthusawina tawi a nih chu. Pu Bidi hria maw tawi a nih chu. A Pu Bidi-a hi hei fiamthuin kan tia fiam hin dawl a, Pu Chhani pawh hun lai thu thu a, a hei Bidi-a te Tete in hria a, Tete-a te ang te kan ngawi te ang hi. Din tur a ni. Kum Setana pawh kha chiah chhuak an tia, engkim hria, engkim thiam kha maw? Chuvang chuanin Bilia a dawr te sawi turin kan lawi chalh ni lo zawng ang. Pu Chairman ka lawm e. Nia, Wendy hianin thil tam tak sawina hun a ni lova, amaherawhchu i naktuk inneih ni a ni a, inneih ni hi chuanin an tia mo te, mo neitu te heng hianin thil sawi te hi an hre tha thei tawh lova han tia an phu dilna Lalpan i fanau maltluan chawiin tluang taka dam chhung innei turin mal a sawm ngei ang chu tih ka ring tlat a ni, ka lawm e. Lawm e. Chuan zaithiam em em mai kan nei a, tunah i lo sawm teh ang. Dam chhung tawi te ah hian hei hi a pawimawh ber. Isua i nei tawh em, inchhungkua in dam em, muanna i chan thei nan hei hi a pawimawh ber. Chhan dang na lawng a hruai lut thuai rawh. Kristian chhungkua Lalpa chenna te chu kumkhua in an hing lo, an chuai ve ngai lo. Lungpui a insai an hing ve ngai lo. Chatuanin an hing reng dawn a ni. Krista rawn pan mai lai thil dang a ngai tawh lo. Hlimna i zawm te chu an ral leh thuai anga. Buhsen hun liam ta chhan dang kan la ni lo. Tia ka phani a khen hma hian Kristian chhungkua Lalpa chenna te chu. Kum khua in an nghing lo an chuai ve ngai lo lungpui a in sai an nghing ve ngai lo chatuanin an him reng dawn a ni Krista nang tel lo chuan chhungkua lim thei lo lim na ki ma ni lo ro sung le san na te bel ka chuang nge hi thil dang ngai lo ve Isu nang in kan run lo moi la Christian chung qua lal pa chen na te chu kum khua in an hin lo an chuai ve ngai lo lungpui a in sai an hin ve ngai lo chatuanin an him reng dawn a ni chatuanin an him reng dawn a ni Ke vanlal ruatin chin a ka sawi ang khan he kan chhungkua a kan hotu nu ber a ni ang a, chuan tunah man hlanna hawi leh ang u, kan palai te an buaina hun hmang teh se. Pu Chairman of palai pahnih an lo kal a, kei hi F1 Dinpuia ka ni a, Chanmari venga awm ka ni a, vawi mak pa ni mai tur Calvin Rial Muana Pitei pasal ka ni a, tin ka lo kalpui kan palai pakhat hi an ding ve sela, hriat hnu tho mah ni se Pu Zohmangaih Ralte ni a, Serchhip veng chu a awm a ni a, ani hi Calvina tan chuan a pute tur a nu te tha ni ve thung a ni. Nau ke zo nunpui hi kan fanu tan ka in bia a, Pathian malsawmna dawngin vawiinah hian chhungkua kan inzau zawm thei tur hi kan lawm em em mai a, tichuan zu inneih inthen leh rukhawm dan sang leh 14 a sawi angin tun hunah hian nu leh an atan manpui leh thutphah cheng 120 hi lawm takin a hlan a che. Alo nge kan ma pa te alo kal sila an chhiar te se alo kim lo mai thia le ti kha a kan sui dua chu chu kan nau kan fanu kan chuan e kan chuang ania dik che chuan tun aw alo nge khatia a a a dik chuan engtin nge hei tan kan la kom le ve dawn lo ni aw ka u kha lo kal sila hei man hi dik thap a lo dawng leh sila. Aw thut pa man a lang dan chu thut pha ani. 20 min kir takah chuan inchhiar ange. Man hlanna lehkha Reference the Mizoram Marriage, Divorce and Inheritance Act 2014 chang 36 clause nihna keini marriage registrar ho chuan form 1 tih kan la mai thin a, innei te hming mipa hming Calvin Vial Muana kum zat 31 pa hming David Lalrin Awma khua veng AOC veng Serchhip hmeichhe hming K Zonunpui kum zat 31 pa hming K Laldan Vela Khua veng bazar veng Serchhip man zawng zawng zat 420 man pek zat 420 man bat zat awm lo va thutphah a awm chuan cheng 20 man hlang tute he hi an sign anga Zohmangaih Ralte Ervan Rinpuia man dawngtu K Vanlalruati man hlanna hmun Pi K Vanlalruati in. Nunui man eitut te in lo kal khawm a, kan lawm em em a, man hi kan han sem tan mai dawn a nih chu. Ka sem kan sem chungin Nunui lo ding ve sela ka bulah lo pe zel ang a. Awle a hmasa berin pu sum atangin kan tan ang a, a hmasa berah Lalhmangaih a chawngtu Serchhip AOC Bank lo kal sela, ani hi kan unau zinga upa ber a ni a, AOC Bank-ah tunah an hmasa mek a ni. Chuan hei vawiin laiah a neitute leh thlenrual tha te chu leh kan te chaw ei turin kan sawm chu tumah in thaw kan phal zawng lo a, catering in kan piang a mahse thil ami nimin ah sangha an man teuh mai a kha kha duh tawkin vawiin chu khami catering bakah khan duh tawkin sangha an ei thei dawn bawk a ni. Phur tawh khawp mai a. Aw nuam a ni mai aw. Tan zan rei zan a nih hmel riau mai. A a la reina chhan tur chu joint reception na mi tur kan la na tlang dawn a maw kan la meng rei dawn lutuk zanin chu. Takin hun hmang rua. Ale ale. Enge in thiannu tan hian in buatsaih. E kan in buatsaih nasa khawp mai hei. Chuai lo vi ni hei hi. Chuai lo pari.